Awle, tun tumah chuan kan Mizoram ngeiah kumin 2026 kum tir atangin tualthahna nen bul kan tan chho a, kum chhiat kum te pawh a ni mai thei a ni. Kumin hi a rapthlak chho khawp mai a, case duhawm lo tak tak te tunah hian a inmung chho mek a ni a. Mizoram Kristian ram ngeiah heng thil te hi a thleng chho mek a ni a, hun hnuhnung a ni tawh tak zet tih pawh a chiang awm e. Khawtlang hruaitu te leh kan police thuneitu lam te pawh an hah chho viau dawn a ni kumin 2026 chu. Kum tir atangin tual thahna in bul a intan chho nghal a ni a, a rapthlak khawp mai. Kristian ram a ni si a, ringlo mite min thlir dan tur hi a va mawi dawn lo em. Pakhatna Pu Zarzoliana. Pahnihna Richard Lalhmingliana kha a ni a. Pathumna Pi Marina-i a ni a, nu khawngaih thlak tak mai a ni. A thih danah hian fel hlel a awm a inphum ru niin an chhui mek a ni a, tunah hian a inmung chho mup mup a ni Aizawl district ah. Hei hi fb lama an thu post a ni a a chhiar duh te kan awm takin kan tarlang ve hrim hrim ang e Pi Marina-i leh Pu Zarzoliana Champhai district ami hi an case hi a inang deuh reuh a chhui mek. buaipui mek a ni kan thuneitu lam te pawh an hah chho viau dawnin a lang kumin 2026 hi kum buai thlak tak chhinchhiah tlak tak ni dawnin a lang helai hmun hi a ruang lo awmna tiin a inziak a fb lama tanga ka lak chhuah a ni hei hi. Khati zawng kha Mizorama tualthahna rapthlak tak tak te, case kal lai te, buaipui mek te, inmung chho mek te a ni a, murder case bik a ni. Champhai district a thil thleng lamah kan lut chho ang a, Pisani te chhungkaw chunga thil thleng rapthlak tak mai kan hre tawh in a rinawm a. Amaherawh chu Champhai mi leh sa te hian kan la hre chiang tawk lo mai thei a a chhan chu Pine Hill Adventist tlang a awm a ni a sar ram mawi ni hian kan inbia a Pine Hill student lo ni tawh thin ka nihna angin rilru pawh a na khawp mai a a hmunah kal chilh ka tum a tunah hian nu ber hi. A la bawrh sawm a Saramawia Pu Rammawi nen hian kan inbia a case kal lai police ten an bawh zui mek a veng chhung hruaitu te nen hma an la chho mek a takinah kim chang zawkin kan rawn tarlang thei tur a ngai ila eng pawh chu ni sela New Champhai branch area a ni a hotu ten hma an lak na pawh hlawhtling ngei se duhsakna ka hlan tel a. Hmeichhe awm nem zawk hetianga sawi sak a nih hi rilru a na a ni. Fb lama a lehkha rawn tar chhuah te ka rawn thil tel ve hrim hrim a tichuan Sir Rammawia Pu Rammawi hi Pine Hill teacher niin class eight to ten a zirtir mek a zirtirtu fel tak. a nun nem tak a ni a chhungkaw member hi pali an ni a family background tha tak mai awhawm tak mai an ni a an ni chhung hi an chunga thil thleng hi a zia lo khawp mai a pawi ka ti a ni. Pi Vungsan Chingi Pi Sani Pathian khawngaihna zarah i dam chho zel turah ngai ila duhsakna. Ka hlan bawk a che tichuan Sir Rammawia Pu Rammawia pawh rilru thaw veng takin lo awm ula. Theihtawp kan chhuah ho anga heng mite hi man chhuah an nih loh chuan daikil kar kawma mi hmun fal tak tak a hmeithai mipa kawl lo te pawh an awm teuh a kanan din thar ah te project veng pine hill tlang ah te pawh an awm a a him lo a ni man chhuah loh chuan kan thuneitu lam te pawn nasa takin hma la chhunzawm zel sela man ngei sela duhsakna ka hlan tel bawk a ni a chhan chu misual an huang tau tawlh tawlh mai a Kristian ram ngei ah an chhuah an nih loh chuan engtin nge tan an lak leh zel dawn a hriat loh tlat chuvangin Champhai mipuite tan an him lo a ni. Hna thawk peih si lo mi neih sa ei ral tum a vak rawlai mipa te hi an pa tak tak lo zia hi an tarlang thin a pa taka chet an duh chuan bank te pawh rawk sela mi hausa milian sum nei tam tak te pawh rawk law law sela an tan a tha zawk a ni. Mipa huaisen tam tak sum nei tam tak an awm chuvangin hmeichhe awm nem zawk pawi sawi lo te chunga hleihlenna kan ti lang fo hi a ṭhing a ni. Champhai district a thil thleng vek tukin zing karah khan pawisa an lo ru a a neitu Pi Malawmi biakna kan lo nei ang. Bulah thutthlengah bag chu ka dah a, hei i elo leather bag tia dara ah ang chi kha maw hrui hnih nei ang chi kha chuan a chhungah khanin i ka chiang tawh lo zawk eng eng nge awm ka hriat chinah chuan maw lipstick Ka zawrh lai hei Oriflame product kha eng eng zan nge awm ka hre lova a tam em tlem em pawh ka hre chiang chiah lo nimin khan tlai thim dawnah khan ka han chhuak a ka ak chhuak a engtin nge kha kha ka tih dan kha ka lo hre chiang chiah lo a maw chuan pawisa a zat chiah hi ka hre lo a kan han chhut vel danah hi chuan ahh Keima pawisa bakah ka nu pawisa a ni bawk a maw? A tlem lampang berin ti ta ilang sing hnih leh sing thum inkar vel chu ni mai thei a maw? Chutiang ang chuanin ti ta ilang chuan ih thil dang awm kha chu chu Oriflame ah khan eng emaw chen leh keima keima make up hei ih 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 Ka lipstick ka ui ve ni chu ka lipstick te kha maw a to lutuk a YSL ania kan lei mai mai theih loh maw khatiang ang te chuan ih lipstick ah lipstick pawh kha maw keimah hman lai pawh pathum pali vel chu awm mai thei tiang vel chu ni. Pawisa chu a tlem lampang ania i rawn sawi dan khan tlem sing linga vel chu a hawlh chho dawn tihna a ni maw anih chuan? Ka chian lohna chhan chu maw lut chhuak kha a awm ve reng a, chuan tun hma hi ka lo inthlah dah lutuk a i englo englo ka lo audit tha lo lutuk a i hre em tun hnai sum chhuak lut chhuak hi maw? A case a ka dawn chin ho kha chu ka hriat theih chinah chuanin chutiang kar vel ni chuan ka hria. Chu chu tuna engtin nge police lama FIR in theh lut em an bawh zui em? Police ah ka han kal a chuan i bawh zui e min lo ngaihsak tha khawp mai a maw pathum in min rawn zui thla nghal a statement an rawn la a an rawn en dik a chuan i an min chhui zui sak nghal khutah i cctv ah khuan Nuseni dawr khulai fai hun maw Nuseni dawr ah khuan ka zuk kal a chuan kan kawm chak chak leh hian Pu Tirtea hi hei police te hi ka va be bawk a anmahni cctv atanga lang eng nge ka tih vel kha ka han min lo en sak ula ka tia mahse mahni khan awm lo a an zin lai nia maw chuan tunah chuanin chu Nuseni ah chuan an nachin kha chuan an kal ta in ka hria Nuseni cctv atanga kan en kha chuanin maw a quality kha a video kha a chhe lutuk a nih chu a hmuh that theih loh mahse ri ruanga kan hmuh danah chuanin Eng emawni hmanhmawh tawk a kal thla hlawk hlawk kha mipa pakhat sam a chhip a tawn a hmel chu kan hre thei lo hrim hrim. Chumi chuanin thil dum hi rawn khai a, chu a fiah loh em avang khan ka bag chu ang chuan ka hre lo a, mahse thil bag dang te pawn a khai chhawng te pawh a ni maithei a. Chuanin chhuatah e ka tih metal ah kawngpuiah te khan a nghat nawk nawk a, a zuk hai vel a nih chu maw a chhung kha. Chumi chu aw chumi chu police ho khanin ih Nachin khanin ka telpui tawh ta lo ta khu lampangah kha chuan. Chu chu dar engzat bawr vel nge Aw a thlen hun hi dar ruk leh chanve leh dar sarih leh chanve inkar. Zan maw? Tukin zing. Tukin zing e. A chhan chu hei i i ka nu te khanin Tui kan nei lo a, khitah Pu Christiana te tui kan lei dawn a, kan pipe hi a rawn la chhuak a nih chu, kan inhnuaiah hian pipe kan dah maw kan room ah hian. Pipe an rawn la chhuak a, kawngkhar an hawng kha an lo kal leh tawh si lo a, khitah pipe an fit vel an buai lai vel khan tu mawni kha a rawn lut tihna a ni mai. Keini keini lah kan lo mutui a bakah hei Light off hian kan naute hi a mut keimah pawh light kan off ngai lo a i hrem. Chu tho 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 si let hi puan dangin tian ih light hliah tur chuan ka zar leh a, min rawn hmu thei dawn lo keini pawn kan hmu thei lo harh harh pawh ni ila ka va dak chhuak a ni loh kha chuanin maw puana kan inzar hliah avang khan Chuanin a bakah kan lo la mutui rih hrim hrim a nih chu maw? Kawngka in kal lo mi? Chu, ka nu ten an rawn la chhuak a pipe kha. An la chhuak a kawngka chu kal loin hawngin an lo kalsan. Aw, a nih chu a. Umm, keini lah kan lo la mutui rih bawk si kha maw? An bawh zui mek a ni maw tunah police hian? Nia kan englo chhan chu hei kumin bikah hian a hluar em em a, Champhai bikah pawh hei a neuh neuh hi a tam tawh a, bawh zui zel hi a tha in ka hria, a chhan chu man an nih loh a khatia a riral zel chuanin an huang tang zel dawn ta a ni. Ni e, bawh zui theih kha chuanin maw an tir nan beiseina te chu kan han nei sang ve khawp a, ka documents zawng zawng Voters ID, Aadhaar te chuanin PAN card te enge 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 khatiang zawng zawng kha maw credit card ek eng eng nge ka dah pawh kha ka hre chiang tawh lo zawk ka purse ah khan. Khalai khan i purse i dahna kha thutthleng ah nge dawhkan ah i dah? Thutthleng ah hei sofa hi two seater hi kan khum bulah kan dah maw chutah chuan ka dah a. A la rei lo, ni hnih thum liam ta vel mai khan in ka hria, Sarina te kan kawm chak hi maw? An in an lo rawk bawk a, an inkhawm hlanin zanah. Chu chu pawh chu Enge thil bo te awm em? A bo thei pawh kha an hei an hre thiam lo, pawisa te pawh chu a bo ang chuan an sawi. Ve tho a maw anni pawh chu anni phei phei chu enteh a hmain rawk an lo tawk tawh a chumi an luhna ah a ngai a bawk chuan a lo lut leh an ti. Hmanlai chuan ti ve khang lang ila kan pi leh pu te hun lai chuan ka pi pawh khan a sawi thin a in kawngkhar tah la pawh hian an kal ngai lo a ni. A zia lo thin khawp mai. Awle, a sawi tak ang khan police ten an buaipui mek a, hmu ngei sela duhsakna pi Malawmi ka hlan bawk a ni. Khati zawng kha a ni e, video hmuhnawm tak tak te nen ka lo kir leh ang.